chuan US a dawr neitu te school naupang engtin hman tangkai dan an sum dawnna zoh thei turin maw an mahni kha an in zuar phah an dawr kha an rawn fak phah bawk si thil ho te ni bawk si in engtin an rawn tih thin tih chuanin ei hetiang awat vel ho hi chu ani ta hetiang awat vel an semah hianin hetiang awat an rawn semah hianin thil ho te anga lang si te maw heng ho chu ka phar vek tawh lo tanga certificate vek ani ta an lawm an lak kha ani ta a then hi chu kan va hmang ta a then hi chu kan hmang lo ta maw hetiang ang hianin lawmpuina ang reng tho si khanin an rawn ti ta maw heti hian ani ta dik taka sei chuanin mi pakhat bak kha an free vak lem lo ta kha chhungkuak an ni chuan mi panga kan kal kha ngai dawn ta te khin nan a vai lo pon naupang pakhat le puitling pakhat kha chu ngai ta hrim hrim a fanei kha chuanin pathum tan khan kan lei kha ngai ngei ta mi pakhat tan pakhat chaw an pe ni chu maw khatiang ani wang kanin chu an rawn fakna ni bawk si khanin a hlep hlang kan ti dawn ami khatia kan va eng lo kha chuanin adang kan fa te dang te khinan mi pathum te kan lo nei ta pathum tan kha chuan lei hrim hrim ngai dawna khatia ang chi deuh kha ni mai hetia ang ho te maw hetiang hi an dawr hian rawn fak ta tlem te kha min pe ni chu maw mi pakhat eitur ang chi te kha lo manan lak vela khanin khatiang khan an rawn tel thin ta khatia ang te maw an lo man rawn tel ho chu hemi chau hi ni lawa pizza dawra te khatiang maw a tam lutuk kan kal seng lo ani chu maw kal seng lo ti chu a man la a to vak em si lo mi pakhat vel ta bak hi min pengai chuang si lo maw keimah kha kan le sung zawk ani chu maw kan los zawk ani chu a chan chu an ni in pakhat vel bak kha min pengai si lowa khati khanin midang kha an eng lowa an mahni dawr kha ti hianin kan lo hriat phah ve ta maw hetiang awat pakhat an rawn dawn hianin pakhat khan lo pe ta a khatia ang vel kha ni mai hi a tha ka te lutuk maw keimah ni ram lama pawh hianin lo ti ve ta ila te khin nan midang lawmpuina ni bawk si man tam ni bawk si lo maw kan dawr fakna ni bawk si khatia ang khanin idea tha tak ni in ka hria sum dawn na ni bawk mi lawm zawng ni bawk lawm tham em chu ni lo ma se pek lo ai kha chuan a tha ve hrim hrim tha maw kha wang khanin kan lo tangkai pui thei takin ka tia ka lawm lutuk e